Pu Chairman Voinia Kan Kualian Chief Minister Dibok Lieutenant Colonel Klimena Champai Sau Bial Tu Voinia Nampur Shoi Tu Helai Local Te MZPJ Headquarters Sa OB Te MZP Chung Kwa Angan Thopui Te College SU Le Helai Puna Lauter Zong Zong Te Masai MZPJ Headquarters Pingin Sibai Kabu Chu Hey Voinia Kan Base Lawin Ruate Pathian Mal Somna Kan Donga Kan Duai Tam Helai Puna Aron Kladewa Maro Chu Kan Program Ti Atibuai Lawin Kasia Along Lein Kasia Tin Chung Lam Rau Rel Na Het Thu Nei Na Kan Nei Lo Ni Ti Hi Kan Vai Kan Siat Chian Le Kan Chian Thar Po Ngai Lo Thi La Ni Ya Kan Du Dan Chuan Tang Sama Hian Hall Lian Deu Le Kan Nei Chuan An Hall Kha Chei Pui La Kul Lia Te Zar Beri La Ta Chuan Ti Me Ngu Kan Tia Ma Ro Chu Palai Te Le Helaya Kal Thi Assembly Tel Thin Te Kan An Chu Tin Kan Ling Tur Hi Om Chia Lo Dewa Pandal Sakangaya Pandal Chatat Mai Khotang Shoi Tu Ten Natlangin Thatam Taksengin Min Tho Saka Anni Zara Kan Lom Hlea Tin Helaya Zirlai Kal Khom Thalai Thisen Lum Lai Kan Nia Zan Lama Te Po Mi Muthun To Mu Mai Lo Chi Te Kan Lo Om Pal Theya Chunga Te Po Chuan Khotang Mi Pui Te Khotang Nu Le Pa Te Siat Thiam Na Ngai Dam Na Kan Dil Lo Ani Ye Hey Voinia MZP Assembly Kan Nei Toa Palai Kal Tam Per Trum Te Kan Tonga Tin Ni Zana Pantala Leng Lo Mi Pui Kan Kal Khom Boka Along Lein Kasia MZP Assembly Kan Nei Hian Zirlai Khom Pui Kan Nei Hian Mi Zanga Veran Kal Tin Chuan Tam Kan In Ti Thina Tun Hunai Chuan Mi Zariat Kan Tlingin Kan Sia Palai Report Kan Langai Thazeu Tura Kan Ngaya Amaro Chu Ho Ho A Sa Ho Kal Khom Kan Ni Lo Ti Hi Kan Siat Tel Ngai Ani In Ka Sia Voin Chuan Lua Rau Kan Rel Dona Rau Rel Thei Chin Ten Hang Huna Po Kan Rau Rel Thei Chin Chu Kal Vek Turin Kan In Nge Na Kan In Soma Chu Ti Lai Ka Ra Khua Lo Thani Chuan Helai Mura Tlo Tu Ro Mang Ang Te Rau Kan Rel Lanin Voin Nia Palai Te Chuan In Lo Tlo Thei Turin Ruang Hun Free Tak Khau Min Kan Sia Halaya Khan Khua Thatura Ngai La Na Change Le Are Lo Nam Thu Soi Ngai Thak Ni Nom Thina Nakira Kan Khua Lian In Hun Tho Zo Kan Ina Turin Toi Te In Soi Kan Tu Mange MZP Hi Kan Sia Ram Le Nam Tan Tun Kan Thu Puya Po Ram Le Nam Tan Mi Zo Zir Lai Te Ti Thu Puya Kan On Ta Voinia Hian Enga Tinge He Thu Pui Man Angai Ti Hi Kan In Zot Mai Thea Kan Unau Tien Ron Tla Na Kan Sia Kan Seve Na Lak Turan Chua Ka Interview Written An Tia Kan Unau Te Kan Chen Khat Helai Om Radio To Te Po Lo Tel Ve Interview At Written Te Lo Ti Ve Kan Tuk Lo Ngal Don Maya Chu Wa Cho Mi Zo Zir Lai Te Na Big Takin Mi Zo Rang Chu Om Te Hian Ti Tur Kan Net Tran Kan Ngai Ni Ti Lai Te Be Kan Rul Rua Om Thar Se Ka Dua Kan Unau Te Tuk Lo Ngal Ringut Tura Kan In Ngai Tua Ringut Te Adik Lo Ni Voinia Kan Kualian Hi IPS Ani MCS Ako Kan In Siak Tinga IPS Ani Boka Tun Din Mura Chuan Tun Naya Ting Thei Po Kanong Lo IAS Ako Mizo Thalai Abikin Mizo Ram Chu Azir Lai Te Hi Kan Net Ta Hiao Em Ni Ti Hi Mani Theu In Zo Ti La
zirna tha kan donga du thu samin eng nuai du thu sam eng nuai le kha kan zir thea chu ti lai ka ra chu kan zir tum ber kan thiam tum ber chu atla niam loi sia ato ba na ka mulo kan tia na wang kan tia a thiam tak tak tan nai awang lo reng re sarkar na tho tu ma thiam tak a zir tum te tan a thiam tak tak tan nai tam lu tu a thiam lo te tan ko khian lo quality lo tan het naom lo zo ka ni kan quality atta ni hot mai ato ba political fitness lo kan ti le thina ani lo reng re em mà là cho lâu đi về mà na tầm số cá nhân đi lâu đi cho vào cho riêng lại thì hiện tí tập rất là lệ khá gắn riêng lâu cho anh tuôn tin hùn áp gắn bồi nó gắn sẽ tuôn nai chào vào mi dâu đó mà mi dâu thế cái sợi đồ bạc hạt su Mahindra Cash gắn bồi lít tụ cái IPS IGP Law and Order khan nắm đam cắn này à chui đà na khan thiên cái lâu đắm tắc ôm đi hiện cái xem dệt people voice cắn này à ha IPS po kha post se kha tha ka ni a cham te kha tu ra cho fel fai takin chui đi in kan sia adi khop mai an tia an chui dan te po media lam te po min lo fin chua phong ro kan tia min zui pui ro kan tia IPS chui tur khan mi zo kha som rual te nei la tare ke injek ki kan nei si lo ba tu na kan IPS nei din na kumar cha MPS tra confer kan IPS nei din na kumar cha pension to don chu min nu asang ni la som di pasari vela kan nei ve lenga thathum du ve pension le do na kan din hun kan ram din hun hi angai tuam kan khoi thang lu tu bani chu wa cho mi zo zir lai ti tak zetin ram le nam ta mi zo zir lai ti tu kan nei ni ti hi tu ra sem de zir chho pira ka duwa ra to chuan ram in real godan hi ingai ven pe lo ani chuan mi a te ro re la duaya ong tu in i bo ral to ni ati ra to chu kan share de vek ka renga ram in rel bo nei kan ngai to ve ngai kan zir ngai kan im ro ngai zir lai te voin de zir lai te hian vote tha ka te tu kan vote ang tu ve sarkar tha din tu te kan thalang ti te kan ngai to ngai le ka sia ani lo chuan mi dik lo te mi sual te ro re na dik lo ma ro re thi ka dwa ku turin 100% in kan in pomangai ti lai ko ya se kai duwa then apa hina ram chuan ri ane namin ri ane lai kan so nya se kai du MZP kan nia MZP ne wangin nge nam chung cha kal vak kan ti thina ni ani le atu te hi nge mi zo ni dik chuang le sa sel kan nia ral te pai te mar te atu khange mi zo ni bik chuang le voi ne lo gal khong te poi mi zo ni em ti la kan ni kan ti fa ka zo pai ni em ti la kan ni kan ti fa ka a khai khong tu kha mi zo ni ti la hi kan shiat thar ka du ni voi ne ya kan shiat thiam dan ol sam ber tu pandala kan nom pandala ni ne ka ram na pandal tuaya kan nom pandala chuan thir je sang te da te mau te oma avai pandala ni mai chu tiang che chuan mi zo kha chi peng sang kan noma a khai khom tu kha mi zo ani mai ti lai voi ne kan shet kan ka duwa ke mani kan lo in huwa kan lo in bei chia ma ke ma chung a on te chuan mi zo ni lo te kan lo in ti a ham chan nào don se mi zo ra ma cheng ten kan nei tu ra ni kan ti a adik lo kan ti lo adik lu tu
kan u nau te na anel phak lo tur khubin thiamila zirila voinia kan u nau te anom na rama big takina boina sa khop maya anom tlana kan lo mai thei lo ma khop mai champhai a chuan ei to bin champhai area chu district area chuan an tama an lo tuang kho ma alo mon amaru chu kan do thei na hian limit na nei thina Mizoram mi buai ta se khoe kan tlan ve kan u nau te bula ba khan tlan tu kan nei lo chu kan chiat ar ka duwa kan chung te kan chiat te bin turin ngai to na thari seng te u ti hi vania zir lai pui local form te ka cha di cho kan yen di cho a u nau vik kan dia tu mai ho tur kanom lo chu tiang chia chuan voin nia Mizoram ra tlan lo te kan nam kan din chuan a tura silai keng te ko ka cha du cheu chu chi le chi in kar buai na hi Mizoram a ron solu chu ti hi ka cha du cheu ni kan u nau te buai ne Mizoram chu a buai na lian zo a ron theng don ni chuan MZP chu kan withdraw ma yang kan roll lo ma yang ti nan pura ko kan soya u nau in kar thi sen chho te kan du lo u nau vek kan ni ya in rem lo cha ong ma se thi sen kan in squat tu rai lo ti hi MZP na kan din na nget tak ani ya an boy se do ni chon MZP pui turin kan u nau te pui turin a boy te pui turin ke kan pen don lo ti hi voin ya hian kan soi tel bok ni se ding ka so tre pa point ni ka soi le do na point khada chuan सरकार थोपुई कोंगा MZP ते पितु kan nei ti hoi la sei duwa sor pressure group kan ni wa ru sarkar do ringot tur kan ni lo ti lai hi hoinia kan siat ta na tam ka duwa MZP kan le chu lo bak sein kong zo ti te ram nu khoi lo thil tam tak hi boi pui tur kan ni big lo opposition party te tu te ne mo MZP en kuaron shawn tum kina hay kan du lo pe ani ya thil dik lo chu huai ta ka thong am turin MZP a strong ngai ti lai hi hoinia kan siat ta na nga ya chu tiang che chon MZP chu ku kan headquarters sub headquarters te general headquarters ro novin issue la lo tu ti lai hoinia ka soi don le duwa ramta na tha zir lai te ta na tha thil dik lo mani chuan lau nei lovin kan kal tu ni ti hi nia sei te du bokan tin du nai chawa abigin kan chief minister ka fak tuwa kan thinge MZP ni su kan lak tam taka hian ron masak chang te kan leya thil dik lawa chon hei hi kan ti do na dik lovin kan sia kan chui zuya RTI ten kan di la kan ti chi hoi sen takin thil dik lo chu ron nor ula maron la nu ka support ang chu lo ti chi he tiang chief minister kan nei kala shelo pu hola chief minister ani line AGS kania kan pana pu zawra chief minister lai pon kan to an mani kawati chan lamani lo ka soi chan ani lo isu kan la dorin a sarkar lai ten hei chu ti lo sham tu ti lo dana omem an ti chi du ZPM ministry a chur an mani ti sual po ni lo a scholarship po ta NIT a MPSC a tam takin ma kan la AMC a po na paru la ti lo man cancel mai ni heng zong zong a hian kan chief minister 100% MZP te min support a thil dik lo do turin voinia poina lom pati atan kudin beng le lok te an oi tin sarkar akal dik lo ni chuan tuna kan sarkar son po ni sera adik lo na chuan MZP chuan hoi takin ma kan lamai turani an dikan ero chuan thei to bin kan thopuyanga tu nai chawa po rui lo chung changa po
thầy tổ bin malak chầu kan tu ma tin sầu cá nên po ma tam takin kan la me ka voi ni a hiam ka soi du chu nak tu ka thu ka soi do lo wangin nak tu ka home minister local do na sarkar ho tu te ne kan soi du na home minister ne na kan thena ama sai CM kan then ma saber home minister ne na kan then le a chu to ka soi du chu an ni malak na zara MZP ten ai zor tanga zirlai har sa zok te om na tu man trom zo kam na tu hostel ram kan nei do te fel ve kan ito kudin beng le lok ka hetia hiam ZP in kan nei phak ka kan be si lo le ram nei te phi chu har lu tu chu chu tun sarkar hian min pe kan tuan sei fel vek to ram po te fel vek ania file hi akal me ka revenue department a tin tun sarkara vek hian kan education minister te kan soi thina fak du na kan ei chu zirlai te ta na har san na tu kan then re re nga kan tiang ka lo ma ka lo la ha la ti zela chu wang chu lo ho india hian kan chief minister te kan home minister te education minister te kan assembly min man pui tu ra in chuang ta kan so mak angen na kan ngen na chan eng tiang poi min soi se MZP te thil tha chuan sarkar thopui kan bial tu ni lo ti lai hoin nia kan soi tel le du ni a point to pe ra chuan rui lo do ko ma tran kan la ka nga ya a bigin kan una ra tlan te beising mizoram po na tangin ra tlan kan ti chuan lo rui lo to la tam le MZP ten ring kan ro do na awareness po kan kalpui do na rui lo do tu hian tran kan la ka nga ya atirem tur pon tran kan la ka nga ya ngai tu ne kan se le zon le anga ya ni tu din muna khotina veng tina zombies kan ti men tam em vek mai ni form ha train bul kan tran anga awareness po middle school an ila train bul kan tran anga ya high school kan ila train kan tran anga rui lâu hi kan do lo ni chuan rui lo zo khian kai ma ni kan thi se na hi min do nga kan te do lo tran kan la ka nga ya na sa takin thei tok chua kan be angai chumi tu chuan bul hoin de train chanila kan headquarters sub headquarters college troi tu te a bigin ma ni om na thewa soi ta mi ra ka duwa lakin apo ruam han na kan siam anga arampum huap ten a school sang sang ate ma kan lang awareness kan lenga tin rui lo do turin ke kan pen zual na sat zual anga ya sarkar tha ti jak tur pon chumi ko nga chuan thei to bi chuang u tin ka so min ka nge tak me chu ni ka lo me